Hello Teddy, ziak tu riata varte. October ni somthum pakhat in rin ni zana ni a. Kabirthday ani bok. Lom rual kani tolo boka, mingin kabirthday chu kamang liam don me kani. Lockdown lai alo ni nen. Suti ni lo se chuan lom shan lo ma ila, chian tenen thingpui kan in vele mai om si a. Ka chian te chuan ka hun kal to awanga. Katuar na te min siat puyin kanina leng tok anron omle ngei bokang ma se in len po arem si lova phone lama ero min uistu an omve noka min la fuingat ngat tu tenen lam an vatlutak maktak main full moon zan kum khat chunga thlaen perzan alo ni bok nen kachian nu adui chuan min ngai tual hle Zanria kay kham nu po in kachung te bula rei po omlovin karuma kalusan dai kha ani a thairo alang mai lo chun lama ruatlak zeu wang po ani ang chum azing chu maya thaeng chu lang theilo ma se karum tuk vera chuan kadaka dar kwale chan ve chu apel to ang kachung tero an mu vek to kayero kamut achuak ve thei ter lo mai kamut chu chuan nekin kahartel tel mai si ni mut theina chi zia zang ani lo kamita tang chuan mituya nam renga tu riat pui lovin kamitui chu ka ru zau bok kain sut fai china ka chung ten an siang tiero ka hlau hle thum kumni lai liam to kumni chung chu atel lovin ka birthday po ka mang liam ta suang tuana chuwak velin kiltin aruta kumni liam ta a chuan min hruai kir le ta khohar na chuan min zema azun ngain lungle na chuan bianga mitui alwan tir si kamitui ka ruwa ka khumlam kan hoi chu ka khuma chuan teddy bear chu khumlu ngengin alo thua ka thlir wawa anila chuan hlimhmel takin min ansi chu chuan ka cha chu ati chuak zuala ka thova teddy bear chu pom vongin in sum thei ang per chuan ka chapta a teddy ka ena eng ma I hrethiam lovani hrethiam ni la chuan hlimhmel I pureng lovanga ka tuar na hi min hriat thiam puin min hnem om sia ka ti a thil engemo ka ngai tua chuak thut mai le khapuan le pen chu kala a ka khuma chuan thu in kabula teddy chu ka thut tira teddy lam chu enin kadem mi alo chenia eng mai hriat lo wangani achan ka hrilang cheo lekha puana hian ka ziak panga ti in lekha puana chuan ka ziak tranta a hello teddy hun hiliamin kumtam ve ma se hriat reng nero nimin ang main athara kumsul avei tu po hiane angain nun hi apa ngai thei mol silo chu wangin angain ka chaple thinani ti in teddy chu ka rila ka ziak zela imo ani chu mi pafel berle mel thaber ani a kan kolesa po alak berpol ani thin an hausa in chung ko khosa thei tak an ni bok lalrin sanga ani a rs kan ti mai thin keyero chung ko pa ngai ve mai atanga chor chuak kani a mi te anga khosa thei kan ni lo wangin in cheina po ka sang lo hle khovel moina le changkan na lama chuan rual kapol lo hle bok ma se maktak main min lo star ve tuero anom vele nol thin ma se mi padang hi ka ngai sak theilova karil ru ka pe thei heklo ka chan lo waleng le ka ban phak lo kar si tia aming ka phua fiam are salo chu kamita tlingzo anom lovani ma se din hunain an miau lo wangin midang ang bokin arukin kastara arukin kavei animai ataka ero katilang ngam mi alo thung class khata om kan nia wangin hanin bia kho changte kan nei ve thina om hova han thut ho changte po kan nei thin ama hova han om ho ringot po kha nuam kati cia min biak ve phei chuan ka buai nuai thin
chan dan turte ka shelova kalai lutuk hi ka ani perin ka shechin abiak ni te kha anuam veng thin ani a fel em awang hiam ka ngai san pha em bok hausa in khosa thei viau ma se tu te po hi abecha em veka akom thei vek bok kei ngei po min biak masak chang aum thin abula om chu a hadam thlakin anuam em a mel that mai pialama a fel em wang po hi ani ang alak pha em ni October tha kan chuang kaya furwa tuipo a hulto kan class big chu checking nei turin kan in buat sai meka kan phur to hlom hle tum khat chu break lai ani a ka period tu kan ya wangin ka om anuam vaklo nen mania om mai chu kadua kan college huana chuan ka kal mai maya midang po an om pheu nidanga kan thutna thin po chu lualum lo ti hriat takin alo chul to hle a ka ti fai zo chuan ka thua kan college huan hi zaulu tuk ni lo ma se thingkung lian tak ala tam hle maya dipui kholum tak lai phei chuan huana hian kan leng na sa in kholum lutuk tlan chiat san nan kan mang ber thin tu na ero bar tha kan chuang kai to nen bo ruak po anuam to hle thingkung buk nuaya omrei phei chuan avot lam deu hret to zo kani thingkung then khat chu an par than boka thereng kiule ruai thin nen chuan alung len thlak riawa a chan riat si lo hian kalung chu aleng veng mai ani thingkung ler lam chu hoi chovin thingkung kara van bo ruak thiang tak mai langpol rui mai te chu ka thlir renga chutia chunglam ena ka hoi chho vau lai chuan fel ilunga valeng om ve tiri chuan minti har zok mai oron chuana lam chu ka hoi ngal vat karin lo lutuk mai ka hmuwa wang chuan changlem lovin ka en reng ringota kabula ron thlen chuan fel engei ngai tua ivamal ve atilea ka har zok mai nitak kaming po kala soilo lalnun feli kani a fel minti mai thin chutia kabula ron thleng chu kabula aron thuve ngal mai boka om ngai na ka thelo kalai chiawa ani per mai mi po en lem lovin helai hi chu anuam ngot mai tiro aron tilea ti ringotin kalo chang a perfume rim chu tui takani anam cheka a rim chu athiang em boxi kan om na le abo ruak vel nen po chuan ai me hle in ka ria naktu kani to tak ikal ve ang tiro are sa chuan ron ti in min ron ena aron hoita ka chuan keipo alam chu ka hoi vata ma se ka en reingam lo ka malam chu ka en le vata eng mo khoya mo ka lo ti huwa nui sat mel takhian checking na a naktuk mai hi ani tolom aron tilea kalai lutuk chu kain huwa kadin hun chu anuam hreom antiang hi ani ber keichuan kalve ang kati a are sa chuan thul mi asuo kanin kom don nia ati a makkati lutuk kangoi ringot ka oilo hle a atak ni seti in ka oilo phalbok silo chuti lai chuan class run ahuna class lampanin kan chhota a kanin betlem hle ma se nuam kavan ti cm kan patia class kan hanin zuilut chu min lo endu hlom hle mai ke chu kalain nuam lo kati hle a ma se are sairo apa ngai viau thung a thian te chu abengal bora last period kan zova ka be ka kalmai ka tum chu ka thian nu a dui chuan fel aron ti a ka hoilet vata imong kha ti in atop le dai ke chuan enge kati a dui chuan midang hriata soi a hrenge moni midang hola chuan min mel ral pa chuan an lo nui tet hloma kaum chu anuam lo zual khop mai a dui chuan lo che son su ti in
man mo takin abek chu asiam thamol mola chuti lai tak chuan ka hnunga tangin ka kong zona hian aron zen lu thuta ka konga chuan kamis ban le lam chu asui mol bok chumi pa chuan ka beng bula ti hian phellola tu man an mulovang aron ti a aw tang chuan RSA ni ti ka ria ka he chuak thut ka period take ka zaplutuk chu ka sen ngal trona ka sa pup mai omdan turpo ka thiam lo chutia ka ding rengot chu RSA vek chuan adu min lo zuiro ti pa in ke chu min kai chuak ngala ka ngoi reng hoipo ka hoi chuak ngam lo ka zui to pani mai adui chuan pet lein college thanga thingpui dora chuan min lu puin toileta chuan min hruai lu ta RSA chuan min lo ngak boka ka ke kormonga mi chu tui chuan ti re tum viau ma ila are chiang theilo RSA chuan akami su hreng ho turin min ti a kain thlarung hle na chungin in hliana dang ka nei bok si lo kami su ka hreng ho ta a zana lo thlenga RSA kamis ka suk chu veranda a chuan hangara ka khaya ka en renga akamis moi taka perfume rim tui tak chu suma ila alanam chi in ka ria ka hnim wanga ka zak nu no le hle voina huana kanom dun laite ngai tu chuakin ka che chiat laya ka zana min hlia khu sak tuma tenoma po lalova akamisa min ron hlia khu sak dan te chu apa hlia in ka ria ka he chuak le thut naktu ka rei ek tlanga kan kaldon take ka thom no hak tur le mamo ang te chu kain buat saya RSA khan in komang ati chu ka hre renga ati tak takangem ti chu ka hrelo ring chi alo ma ila ka thom no chu ka thlang uluk hle a ka thom no te ka thlan fel nu chuan veranda kamis chu ka senga muturin ka khumlam chu ka panta a zinga chuan zanlama ka hel hol wange ka muthil thei mai lowa wangin zingdang a in ka thotlaya in bual turin bathroom kalut ngala kain bual zo chuan RSA kamis chu kanota kano zonga a perfume rim namle chak chu ka hip le wang thin uluk taka kano zo chuan veranda nisa a chuan ka phole a tuk chuante kanei zo chuan ken siam le soka RSA kamis po chu ka hleple thlapa kain pe nu chuan kanu poisa ka dila kanu chuan mate film khurla o iche sual palange ma sangai to si ti pa chuan poisa chu min pe a college lampan chuan ka kalta a zing dariat le achan vea chua turani a dariat le minute som pasari vela college chu ka thlenga classmate te po anlo om fur to mai an chelo hlom hle le ngal basa chuan a thenin seat lo hawin an lo thuloka basa tang chuan adui chuan min lo kova keipo chu kalut ve ngala ma se adui bula chuan som tluanga alo thu than mai an ep chia chuan RSA alo thu boka abul chu ala ola RSA na min mu chuan ta lo thuro itan kalo hawani hi aron tia bas nunglama thu me chethen khat chu an lung oilo mel riau ni inalang anin shil rusap saploma RSA na minaule taka chuan ka thuve maya RSA chuan tukver lama min thutir ta zoka kansarin tongtrai na te mangin konglaka zunle chol sek arem don lova tuna inzuna chuwa chuan zunlok tur atia a then chu basa tangin an chukle sapa zunram te thiara mamo anin lamkim nu chuan rei ek panturin kan chuak ta a chutia RSA bula ka thuve mai chu makkati hle hetiang em hi chu ka be sei ngam ngai lova aru ka star mai pokha ka du tokin ka hlimpui em ani sia achanga min han be vele zau thin te kha van nei kein ti thin nen tuna abula ngei ka thu sia
chuta katan sit alo la hau zui nen keima wangin mei chedang ama lo star ve tu te chu an lung oi lo ve mek boka are sa chuan ni zan lamte I mutha em atia o mutha ni mai kamu hil thei loklova katia I hel holaniang a aron ti chuan kanui maya e kamis kha karon kenga kasufai vekania o nimina min puya wang khan kalom lutup katia kamis po chu kaphora are sa chuan peklet kangai to hleinem tikhan kolro atia makti mel deuh chuan ka en reng ti riat chuan anui suk ke chuan itenami ka soi to ang khan ka sufai tak takania kano thlabbok katilea are sa chuan tiang lamani lo ni khomo atia kamis chu kapea a windproof jacket hak chu a phela kamis zok chu a hatat taya kalam ron hoi pa chuan tikhan katen lo zia chu I hretawng chu aron ti a soitur ka hrelovin biak dan tur ka hrelo hle ma se ama zok chuan engenge mosoin min ti pui renga kan nui dun le ham thin abula om chu a hadam thlak hle a ka zana po azia ve deuh to bok nen kan soidu zong te a in angin kan in po ta phiana hlangai thla ang ti in a earphone le lam chu ka benga min vua tira le lam anina vua little house amanda sak chu kan ngai thla a hladang dang po chu kan ngai thata zela kong a thata wang le kan tlan thuan em awangin dar som le minute som nga bor vela chuan kan thleng ta hlola ni lengin aresa adu ile som thuanga tenen chuan kan pali in kanin koma aresa bula om chu nuam ti viau ma ila me chedang thik na mel le min huat mel taka min mel le thin ka mu chuan she om ka tiru hle a aresa chuan kaum dan chu a hrethiam nge moni enga ma ngai du mi asu vo in hi hun hlim om ania ania wanga ti chiat phalsu atia adikle in kashia tlaila maloni chuan holam kan hnaya tlailam ni tlatur chu amoi ngang mai asen no ngel maya chulai mun moi tak kan han pela kan hosan mai tur chu ka ui hle ani rei ek tlang atang chuan kan chuka kan pali bok chuan kan in zui thale ta a kong chuka kan kalawang chuan are sa chuan min kai thlata midang hmuwa nuam ti viau lo ma ila aruk tak chuan nuam ka ti hle thung khom dan vel chu ka thlir le vau thina chutia ka thira ka din lai chuan me chedang te chuan min ron kalpel pa chuan min ron nek soka kalovin ring lo nen ka petek nok mai lungthil chu karap pial zuya ka tlu chiang kher mai chung me che then khatla chuan mi po ngai sak lovin ka tlu ti po an hriat lo mel hle min nek ka ti tak na in diktak chuan min ron nam luyani are sa chuan min buai pui vata I thaem ina em aron ti a ka that thu ka hrila ka ding tur chu ka ke chu karap ngam talo aduile are sa chuan le lama min kuwa muang cha angin min kalpui ta a keima awanga kan muan chan deuh bi ka wang chuan she om ka ti hle a midang hola an liam sup to mai si are sa chuan fel ka puang cheo kan rang zo kang ati a asoi zo rual chuan ka ma a athunga la kala ding reng adu I chu kamel rala min lo ni sen pa chuan amit ko chu asan a ka tikhan keinin nung kan lo dolang ati sam eta kong ala thuisia I halu tukang katinia nia are sa chuan lo lon ro kan thleng ma zo kang ati le a anunga chuan ka bok tarana min puak dana chuan min zo hle ti alang anung zang lum thur mai te chu anuam hle a min puak pa chuan min fiamin min bepa reng boka ba somna kan zuk thleng chu a thenin min lo au fiama a thenero an lom lo ti alang reng mai
mà se enga ma ka ngai du to bik lova me che then khat chuan ka riat tur tok lekin ain tina deraniang a fing reuh hle mai te an lo ti thul kan sar le mis te chuan min lo buai pui ngal boka ka ken han en chu alo duk thua avung boka first aid vak a lo nen na chok na min eiti ringota holama chuan ka chau devaniang kalo muhila ka han har le chuan are sadara chuan kalu ngata ani po aron thlepheya amuhil nia ka hriata wangin muhil angin ka omvele maya voin hun hi ral theilo se ka ti hle zan hi omto lovin voin hi nichar char se ka tiani are sabula om reng mai chu kadua ma se chel theilo le dan theilo hun chuan tlai min thlen puya zan thim kan nei tel boxi dar nga bor vela kan college kan thlenga chuta tang chuan mani in lam theu panin kanin thendar ta a keyero ka ke katina ta wangin kan sarle are sa chuan taxi la in kanin thleng min thla a duiero an venga hlat dewo wangin min thla ve talova are sa kamis po kabat le hlun to basa kamuthil lai khan vot ka ti hlawaniang min sintir kha ani a in kan lut chu kanu chuan ka hlawang nge in va fim khuro kati mol kha alo ti a kan sar chuan a thian ten an nek pala ama fim khur lo wang po ani lovania kha aul devani mel alo ti a sarvek chuan naktuk po kala har sat chuan class chu iron kalri lo maidon nia ati zom le a atlai to ema wangin rei po om lovin min ho santa a atu ka chuan class chu ka kalta lova zanlama move manga kan zu ta wang le ka tuam luma wang chuan azia ve to hle min alavunga in chung dung vela chuan bai sei chunga ka kal thei to awang le ngai tu om kani lo awangin ka chung te po nalama an chuak le diak to a karuma chuan omin tukvera kadak le vawa ka ngai tu anai ro college are sabula chuan a oma ka ban phak lo ani ziate nakina kalanat pui mai tur ani ziate chu ka hechiang hle mangai na hian din mun khiar lo ma se din mun zo khian a thiar thlat si a ma se dik tak chuan nikhat lekpo ata kania katani don phot chuan chu nikhat lekpo chu ka thangang azun chuan min phuara angain ka khuwa chu a har mmca a kamis chu khuma chuan ka phara keipo abula chuan kamu a kamis chu chulin katani ngai don lo mala suang tuana chuan kata iniasin ti in suang tuana rama chuan ka cheng le ta venga kalo ching seka ti ila som pani alo pel reng to ka han har chu karila lo tram hle a ka pum ruak no khat turin ka tho chuaka chau kalama kalin fridge chu hongin eitur kala chuaka mazanen karum lama chuan kalut le a hla ngai thak pa in ka eitur ken lu chu ka eya little house amanda hla ngei mai chu ka ngai thale a chuti lai chuan kongkharon kik thom ka hri a tunge moni le ti in kongkhar lampan chuan ka bai phele seya kongkhar ka han hong chu karin lo devin aresa aloni reng mai ka mela muchi achu nui sang pa chuan engei an itha em ati a ama chu kalo en le venga ka chang mai lo ka buai le tlat to ike chu enge an aron ti le ta ka chuan ba ni in o acha adam to lutuk kati a are sa chuan ti hian kading reng don mi ati le a ivan sual tak ti pa chuan lo lut ro kati a in chunga ron lut chu kanin chu a the kwal dan dana karin dan chi ati sapa engmo engi soikha kati a karin dan chi kati ati maya engmo irindan chi achu kati chuan in cheidana tanga in chungi en koldana mole aloti a ke chuan voin chu engma ka pe iri lova
anokri mai ani hi kan nei ang tok te hi chu changkang lo ma se kan enkol fai ve viau thin te ania kati a are sa chuan ka rialom in cheidana po I fel fai thlap zela I fel fai ang chi in po I enkol fel fai ani hi ati a anui lova fiam thula asoi heklo a mela chuan ati tak ti chu ka mu theya kalom hle sitting room a thutna chuan a thua a thutna ep chia chuan ka thuve a hriat chua thut nei ni om takin tinge classical lomi kati a kale ikal silova nuam lo katia karon kal dai atim aya kavan oilo tak chonhuin off ami katile a off love dik tak chuan kangai chea atum lo dewa soiti hriat takin atop chuta kein kalo en karsi kan mitin tong zawa wang chuan alai ti chu ahmela chuan ahmu thei keipo chu kalaya ni ti ahmu thein karing chuti lai chuan khuawang kallai ang main re ri hi aring ber ome kan ngoi dun wanga kan lai chezo ni berin ka ria ka o kathian khara thingpui po ila in om silowa kalumange katia katho ngala thui po kakal man lo kanhunga tang chuan min ron kwa thlopa kasanghal pup mai kaphuchiang boxi engtia om tur nge ka hlelo karilruwa chuan thiltam tak alo lut ngala hlauna te makti na te nuam ti na te nen lamin ron kun niamin kadara chuan amai aron ngata a om dana chuan engtin ma minti don lo ti achiang reng mai naupangin angai anu kianga thlamuang taka om ang mai hini in ka ria anua chuan okhur dar pa chuan fel kangai lutuk che ni zana po kamuhil theilo I thangem ti ringot kangai tua ti in athil soilai chu atople dai min kuana wang chuan kazam hle na in nuam ka ti boxi kamur chiei ni in ka ria ani po akhur deu dar mai tinge khatei om kati khur dar dara chuta har chuak thut ni om takin min kuana chu aphel vata in thiam lo mel takin a katipal katum po ni lo kangai chea kain sum theilo wani katipal ati a mi po a en thangam lo min ngai thu asoya wang chuan katlim ru hle a ma se tilan chu katum bik lo thingpui chu kalumange lo thuro kati a thui po ka kalman lo fel kadu che chu thu ka ria chu kading chiang hle a o chu athian khara fel kadu na che hi arei to asin ilaka hian lantir dan kathiam lo ema I rethiam lo po ani mai thei ma se kadu che ati chuan keyero kalango ireng engma ka soi velo wang chuan fel bial pai nei zokem ni nge idu zong kanilo ati a ta zet chuan kango ireng thei bik to lova nilo bial pa chu kanei mi alo ma se ani theilo nang nen chuan kan din mun ain ang lo lutu nakina ke aya tha I mufat mayang kati a nilo mangai na hian din mun a thliar lo vasin ati a din munin mangai turte a thliar thung sialom kaloti ve thunga fel I shelovani chu min she chiang la I ngai dan hi adikloti I she thayang ke chuan ka thliar velo chu lova din mun hi apoimo berlo I thatna I fel na te in ngai tlom na te hi ke hian ka phulo vasin ma se ka du chea ka ta ni lo tur chuan ka phal boxi lo chea min du hi ring lo maila ke chuan ka du na che hi ka thup theilo wani atile a chandan turpo ka hre to lo ka ngoi le tak renga wang chuan ka ti pal o I huat tura ka omani chuan min ngai dam don nia ka soilo tur ka soita zok ani ang duam lovin I thian kanina hi lo du tok maila a thatur iril rutinuam lo du suo min du tu te hi min du awang ngotin kan du ve kher tur tina ani chuang hleinem tero ka hre thiam che nia chuan keipo min hre thiam ve don nia ati a
abek chula in chuatum tamai ke chuan tinge kalitum mayem ni katia aron le hoya nui lui ti riat takin kakal mayange chuan engma ka soilawanga ngai ro o theihilla ama anga ichianang ni kha kaduania atia kaltumin kongkhar lam chu apana trao truau chuan dingro katia ading ve mai tinge ingai dan angaringota kalituma ingai dan kha adik vek bik lo o midang ngai dani riat main ngai dani siam hal zung thinem ni katile a kalamalo hoi kamit tuitla amu chuan amela chuan poiti na aron lang chuaka tinge tra ti in minron kuwa kamit tuite chu akutin aron sumol mola trapsu itra hi kaphal lovania atia naupang trap thlem ang mai hian min thlema kalua achul pa boka keichuan pangchang o takle tra o chuawin keipoin kadu che katia min kuana chu atha kabiang le lama chuan rondomin tak mo fel min du ve mo han soile te voi khat chau atia keipoin kadu lutuk che chu ka thu soya wanga a mela hlimna lo lang chuak chu muanuam kher mai amit tui chu atling pamboka fel kalome kadu che pialamani kapmangai che atia min kuwa anua kabianga domin kahmuya chuan aron fop ta a keila mi voi khat ma la fop lo kaniboka kado ove topa min fo zo chuan anui saka tingei nui kalo tifat kalom ema ati chuan ka oilo inui dana khan zeilo minti ani kha tu ma kala fo pleinem kativele a chu vele kabianga chuan aron piai o ivan du om tak em ati a ke chuan ana min piai to su naupang chia po kani to lo khatia naupang che piaya in piai po ha kadu lo ti in katum ngal vuwa anuya zat mel hle a min kuale ta zoka chonulam chu are sanen chuan hlim takin kan mangduna kanin du tona kanin mangai tonti kan riat to awangin kan ril rupo ain po to hle a achangin kan ti a kan soidan manga kan lovin du ton ve in sil ngam lo angkha kan lo ni a kan nuya kanin fiama kan hlim dun hle achangin hlate kan ngai kha a tlaidar thum vela chuan a hove chawa a hodon chuan kongkhar thleng ka thla kongkhar bula chuan kanin fop le ama ai chuan azia ta deu chutia ho nu chuan kanin chung chu ruakin a khohar thlak ria win ka ria eirong bol a huna wangin muang changin eirong chu ka bol ta a hemini tlaya tang hian are sanen chuan mangai na hrui khat vuanin rin om taka om turin thu kan thlung ta a kole chapo kan dar chak viau mai in zui reng tanana na chu tu ma in thikena po min en to lo aresa kabula a om reng thina wangin October thatop kan thleng ta reng mai ni somthum pakhat chu ka birthday ani angin kan pahnin kan mangduna hemini hian alom ina ka ho in nangma hi ka ton che ti in ka thil zialai chu ka topa ka khuma ngoi renga thu teddy bear chu ka ena dar ni vela ka ho a karuma kalut chu ka khuma ilo murenga makkatilutuk kalom boxi ti in ka zia zom le a sitting room om kapa hena chuan pa so tu tange katia kapa chuan nangma ta turani kha ithianten anloda a ti in kapa chu anui vura karuma chuan kalut le a teddy bear chu kapoma lekha inziak chu mu in are samin pek ti chu ka hethei mai ka phone ngala engtika nge iloda mana kati chuan adui katir ti in min lo chang vara ka birthday min man puya wangle te dia wanga kalom zia te filin
kan in biak na po chu kan ti top zui ve ta a kaban phak lova ka ngai kata ni tur po suang tuana chau kata ni pha kha tuna chuan kata ani mai si a ni e mangai na hian din mun hi alo thliar lo tak zeta din mun po hian ami singa zirin alo thliar chawani mi hausa te ka ngai dan le rindan ang ngot chu alo ni big top lo mai chu are sa hian ati chiang ani mangai na para vul hi chuan khovel hi alo wa han nuam tak em kan din mun an niama wanga keima ka inda niam na te chu min thiat saka mangai tu mai kani big to lova tuna chuan mangai kani veta tuna hi chuan hlimna hi kata ani a chu hlimna chu tu ma ti chiat ka phal ngai lowang ka mangai aresa ka kianga chung chuan hunaliama Christmas po kan chuang kai vele don tareng mai ni somni pali urlok zana chuan aresa te aduile som tluanga tenen chuan kan palia man ho kan tuma kan chung te po kan dila min phalsak ve mai boka mase dar som pakhat pelo turin min ti a som tluanga te veng hi alaili bera tutan po athat lowa wangin an ina mana kan ti a chu lova anule pate anom don lova a utela mundanga an thian tenen an mandona wangin a free derbok are sa chuan min ron soma a u scooty ron hol chuakin som tluanga te in lam chu kan panta a are sa makve te una chu chung ko hausa tak ni ma se two wheeler ala nei mi alo hi ani ang rual chung ko khosa thei boxi te chuan an nei fur hloma imamo na chuan I ute ta a man thei ati awangin anei lo maya fa padang te anga han ngen ngoi anei velo kangai san pha hle bok som tluanga te in kan thlen chuan a dui po alo om to a kan pali chuan kan hlim ve hle a dui nen chuan eitur kan siama chuti lai chuan som tluanga chuan biar kein hi a kheisin alo la chuaka are sa chuan min ron mel zokin ka mel omdan a mu chuan anui suka kanei siam na chuan are sa chu ron phein min ron kwa pa chuan ka beng bula ka in ve don o ati a kalo ner nunga ka hethiam ve tho mai tiang huna hi chuan zu poni hleinem biar mai te chuti in tam lo la ka ti a yes van fel tak ti in ka bianga min chuk zewa a dui chuan ka om ve reng hi eme ma cheu nei lo kani bik lo ati a kan nui hak hloma are sa chu pheile in som tluanga nen chuan veranda lam an pana a dui chuan min en ha pa chuan amak ve ngot mai ati a ke chuan engmo kalo ti a o mi padang chu ni se khatiang mai maya khan andil mi alowang che keipo mindil mi a hleinem ati a ma se zan inanga chuan mindil po ni se ka hethiam ve don shima chu wang po chu niang mindil lo ti in ein soi thiam zom le ngal zata ei turte kan ei zova atlai deuh nu chuan single om talo chu a kopin kan han om fal ve a som tluanga chuan a ruma a dui chu a hruai luta keini an mi khual ruma kan oma are sanen chuan kanin kuariala ivan innem om irima ashiatania I ho huna I chungten an hriange o kati a shelovang an mudai toang chulam ngai tuasu ati a anui suka ka khabea chuan rondomin min kuaida ka du tho tak chuan min fop ta keipo loin fop ve zau to kan ni awangin thiam lo zok kani to lova du tho takin kalo chang let ve a kanin forei nu chuan akut chu angal sot hle a enga ma kangai du biklo anua chuan ka ombor chu aron tham tanok nok mai chu vele ka tho thuta hetiang hi chu ka du lo ka tivin tuar are sa chuan mi ti lo dan po ani hleinem zan inanga te chuan in mangai te hun mandana lom ati a
kadulo hetiang hi chu nupa kan ni huna kati a are sa chuan min mangai lovaniang khatiang mai po iphal lovania ati a kammangai che ma se khatiang kha kadulo mangai na lantir na po anilo kati a zan in anga po strict mai min mangai ani chuan i mangai duang chu iti hlothin sak ve tur anilovem ni ati a opo avin ve to khop mai kangoi reng min mangai lovani kha tiang chuan kanin kop reng theilovang ati tamaya chu thu ka hria chu ka phuzok ma se adu chu ti hlothin sak ka tumlo in nei po kan lani lo are salam chu hoin ka mangai che ma se khatiang kha chu ka thei ve lovani ka thiang limna le ka taksa hi chu ka pasal turtana ka khe kani chu lova pathian du lo zonga nun ai chuan iduang chuan le kati a ruma tang chuan chua katuma ka chuak tur chu min ron pom beta ka hnunga chuan a beile hle a kalo tal ngal are sa chuan kalome ati a mak kati hle enge omzia kati a nang nge hi kanupui turatana ka thlan chuini chuan ka ringzual sauchea nang ka tongche hi kalom bok meiche huai sen pathian tri midik takini ka mangai zual sauche atita a are sa chuan khoi min tum tak lo ti chu ka hethei sitting room lama chuan kalin varanda a chuan kan chuka kan thu a anu dewa chuan a duile som thuanga te po an ron chuka a dui chu biarim anam hle a umdana chuan an khosa ve hle ani ang zandar somle minit som pasari velani chuan ho kantuma a dui chu ala umdon aniang a ute kalong ha thlen puyange ati a an ngai tu om hle in ka ria are sanen chuan kanin phur hota a kanin kot kan thlenga are sa chu kapma a dingin min en wanga kapmangai che ti pa in ka chala min fopa engma soito lem lovina min tlan santa a atlan liam thlenga ka thlir nu chuan ina kalut veta a maspo hlim takin kan hmanga kumpo tharin hunpo akal le duak to a are sanen chuan kan chungte poin min riat puiton ve to a chungte a harsatna a omlo ve ani ang kan la hlim dun hle a college lama po thikena min en to lova ngaya min nei to ni perin ka ria engkim chu akal tuang viau mai ma se mishing nun tluang taka akalte mishing hlimna te hi helei nun rong takhian athik ve thin ani chekang kumchan ve po kan hnai le ta thuak mai meitha ruwa tui tlak tran hun lai vel ani a ruwa tui po atla cher renga thole nia chuan angai te in college chu ka thleng le a ma se aresa kapumai lo class kan chana tlai kan ban thlengin ka mulo achan po riat lova college ron kal lo ringot chu makkati hle engwange ti riat tuma zo ka tumla in phone a switch off tlat si angai na ka hrelo hle a zan lama po ka be thei si lo message tam tak whatsapp ka nu chia ala sin la nizana kanin biak zo nuwa ka auto data ka ofania ati hun chi akha ala ni si angai na hrelo tak chungin ka mu ve ta a naktu ka ron kal ro se avan chak don lo em kein engkim ka hril zela kati tau chiang khopang kati a kati tau dan turte chu ka ngai tua kanui le ri chin atu nilai nia po chuan alaron kal chuang lo a chan chin chu tu ma in an shelo an venga a thian tengei ngei po in ka ngai chu a thato lo hle a phone la alain off char boxi in lama po ka omanuam to lova cho kan ei lai po in kalo tilang devaniang kapa chuan mamboy inuam lovem ni nge ve nei wa ang ve ati a ke chuan are samole ni ngot kolei saron kal to lova kati a kanu chuan o phone atangin zot maila aron ti ve a ke chuan
a phone switch off in titlata engma azo theilo katia kanu chuan ani chumole eng maninang engemo buaina annei vete po ani theya atia karil ru chuan buaina po nei se min silve tal turania kalatifana kamutna chuan kangai tuana sa hle engtin nge a omang o a phone la a off mak boxi an ina vakal ringot donila kangam boxi lo naktuka chuan alo kalve to mai theyasin katia are sa chanchin ringot ngai tua chuan kalo muhil zui ve atuk po aron kalle chuang lo achin riat lovin nithum alo kal to lo kamang ang to hle ka om chu anuam thei to ngang lovani zirtop ni alo thlenga klasa kanthule thap to ma se aresa ala tel ve theilo engma ti kapur lova kanun chu angwai hle class kanchana zirlai kanchan don chi ati chuan sir please I coming ti ri chu karia ka hoi vat kongkhara chuan are sangei chu alo dinga nara hlit pho yang huai ni in karia aron luta min ron si ai suka kalo tum khum vuawa kathin rim tia riat chuan anui azat mel hle anui sun suna brekani chuan kapula aron thua kalo en thadu lo kathova kachuak mak ani la in min ron zui zela college huan lam chu panin thutna oma chuan ka thua aron thu ve ngal kaum dana mu chuan ka zo kherangai lo kadam lo thuta kain entira atia chu thu ka ria chu kathin rimna are vek tinge engma min shillo ka ngai tu lutuk che sin katia nia khamizan kanin biak zo khan ka phone kha ka charge lova zing ka thokha ka nara thir ngota kaluhai ka tlungha la lomle atia ani tu nai thatoem katia ka hlau thong ani ti amu chuan thatoe damlo satlia ve mai mole atia ma se chumia soilai chuan a hlimlo mel hle vei nei hlau thon nei mel apuin ka ria ma se min ena kangai lutuk che sin a she omzo kati chuan min ngai lo vaniang biak theinan I phone po charsi tum hleinem katile rama anui suka ma se anui azalo a mel chu athu takhle kangai che lom ka hlim lai der point kangai chea kanom lo lai phei chuan ngai tak che kani atia min kuwa keipo chuan kalo kualet ve hemin thu hian class thul zeu a hrat hle amala hi a cher so dria vin kasia a mel adol dang deu bok icha em katila in a that thu asoya a chan po riat si lo hian min hlat so tin a hlim lo so dria vin ka hrechin amizia adang sot emema me chedang kom le biak a hrata ma se ka soi sel du ngai lo a dan chu ka hrethiam lo hle thin kati tau chang po in min thlem to ngai lo keima zokin ka bele nge thin amizia dang lutuk chu mak kati a chan ka zola in engma a soi thadu si lo engma hi angai reng thei hleinem nun po hi adang lam theialom ti in min chang thin a chang chuan college atangin me chedang nen an hodun ta fowa mitui la chunga ka ho hi atam hle phone atang la in kanin betlem to hle ka phone call reject chang anga ka message la min reply lo chang atam si midanga bia ti riat takin online alain ti vu thin bok nen karil ru chu anna thin hle dana wang chuan riat thiam har katia engemo buaina aneyaniang chan omlovin tiang hian lowang apa ngaile mayang ti in beiseina nen kangha ka ma se anila in minrun luya moti mai turin meichia abet nemin FB lama nen college lama nen muwa she thin hle chung khachu class break lai ania ruma kachumai maya
adui chu man mo takin aron luta min ron thil ru sar sara ka tho thut kan college huana chuan ka chuk ve ngala keima nena kan thu thin na ngei mai chuan me chedang nen an lo thua kana tak zet ka sangal phat mai tun tum chu ka do theina in atin to bik lo ka va ban na ya me chebula chuan are sahi biak lok kadu min kalsan lok ta che katia me che pakhat chuan min en ha a alom lo mel hle are sa chuan kalro nakina kanin bedon nia ti in me chia chu arila ani po akal ve ngala enge omzia tunlai omdan hi katia min chang mai lo ilo kal hlau chu alom om atita daya engwangin me chedang I thut puilai mutura kalokal himo iloma kalotivat shildu chekanei ati chuan enge min shildu chu kative mak angoi tatai kamel rala amela chuan thinrim nate lungoi lo nate khohar nate kamu ahnu dewa chuan in chenang atita kabeng cheri ni in kashia engtin mo katia in chenang chu thu kashia chu kabing chuk mai abula chuan ka thut noka soitur mai ka shelo are savek chuan kanin chen hi achani isoi kha ila rengem din mun zokian in mangai te din mun a clear thin iti kha ati chuan engma ka soi theilo midang mangai kaneya kati palo ka mangai chemo kalovin ti thina ma se chu adik lovani atlai tak ma hian ril che kadua ati a kamit tui chu kapianga chuan aluang ngal zunga harsa ti tak chuan enge omzia achan min shil ro katia ka soito kha nun hi adang lam theya kan nuna po hian chan riat lo tam tak athleng thin ka soyang khan mangai dang kanei atia kam mangai berin keini lo mangai dangane thu min han shil sak mai chu awahan na te lul em ka tho thuta minun rong pa thiro ka huwa che ti in ka tlan ta ngala klasa tlan lutin ka bek kala soka kolesu ka chua santa a kan veng khen main ba sa tanga chukin kan veng than muala chuan ka kala ruala surzui ma se apoilo ka dudan zo kani tu ma riat lova tra bor chu ka du ani ruasur nuaya chuan ka trap ta homa kapmangai emin min du thu min shil ve a loma wanga ka tra lai khan ka tra phallo ani kha ma se tuna ka tra phallo tu chuan min ti trap le si rei tak thlan muala chuan ka oma ruapo ado nuam tokin atla ringbok atlai tak dewa wangin ka ho a ruasur nuaya chuan kalchung po in ka trap theialom ruasur nuaya chuan tumit meima ve na ngai lova kamit tuipo thup ka tum lo bok heminia ruwa ka dawa wang hian kadam lo pha college po ka kal lo reng kan college a then khat te chuan abial pain a thena adam lo pha alana hle mai ti in min soya a thenin min khongaya a thenin a phulo a chau sualani min ti bok kar kha chungot ina kain en kol nu chuan kazia to viawa adui chuan min lo kan thina voi khat min lo kan trumin ente amak lutuk ti in a phone chu min en tira fbia chuan aresa relationship siam na chu min hua a meichia chu college huana a thut puikha ani mi alo a mel chu a thathle a anin me khopalom kative maya ma se chungril hian a thi kani ma se adui hua chuan ngai sak to lo le thik lo ang takalan chu katuma adui chuan karina ang lo miten om takani katen zong tak atia ke chuan miten omani lo vasin ammangai tonga anei ani maya mangai mi alo pula hunman ai chuan anuamang chu ahlimna zong ve ani maya lom
ten ti tur em chu ani lovasin katia adui chuan hetianga akal san chung che po hian ila tran chu anisia ati chuan ni adikani are sa hian karil rutina hle ma se miten ti atan chuan kaphal lovani zoin hun po aliam ve zela college po kakal rigu to hle tuar takalan chu katumbik lova are sairo college akal tlemin arigu lo hle ma se ngai ven lo katum ve wangin a chanchina chuan ka beng chu ka chungong lui ve thlata ka thei ve viau to rengani chung khat chu adui chuan te har ve te ang in rinnia te hi chuan tom reng su min chu puiro atia kanina min ron soma keipo chuan phur viau lo ma ila ka lo chu pui ve maya MC vela chuan kan kalkuala thomno leitung po ni lo ma ila dor ranga lutin kanen kual na sa hle a karila tram tak dewa wangin adu karila tramania irila tram velomi cholna tur zongang katia ani chuan cholna tur thadeu ka ria an siam tui theilutu a fresh theisi ti in MC chunga restaurant pakhata chuan min ruaya dor chung kan lut chia chu kading chot let le katuma ma se fel tia kaming ngeya min auna wang chuan kalet talova chuo ka ria than voi duai lo fel tia min ko thin tu o chu ka hailova kalsan har katichinani tiro local ru min lo join veru aron tia she tak chungin are sate chu kan va join ve a ani chuan puma cap of weight lam hi akhuma ain me hle abula thu meichia chu kamel rala FBA a relate pui ngei khani FBA ain ataka amel chu athazuala nuam lo katiang bokin adui chuan nuam lo wati ti chu a dana chuan ka thei are sa chu ka hanmel ral thina a cher sot ria vin ka sia atla dok mai are sa chuan hei ka thian nu Mary ani hi atia minin mel riat tira Mary bula chuan anni hi ka college kalpui thinte anni hi atia kanin chibaya adui chuan ngei chuain kan sialom FB lama po inin relate na kha kan lo mualom IG lama la in thalak po amoi thei khop mai atia are sa chu anui maya ma se Mary chu anui ve mi alo min melle ral thina amit menga chuan khongai na ka muani ma se chu tak chu kadulo ke aya thana meichia in min khongai chu kadulo vani ka tho thuta ka chuak ngal tai adui chuan min ron zui ve ngala anom don ti hriela chuan helaya hian ka hruai mi alovang che kati pal tak takani atia a in thiam lo hle ke chuan in thiam lo du su kha abial nu thar kan mu pui thei pha alom omalom katia kanui luya reipo to lovin kan hota a tuna chuan mi hausa te chu ring to lo turin le an thu soi reng oi to lo turin thu katiama mi hausa te mangai na chu engma lo mai ader mayani ti in kathin lunga katua are sapo chu kadem chuang lo keima buma ka oma wang ni in kein sia a chan chu kaban phak lo ani siate kata ani theidon lo ti te kha ka he chiang hle ani sia chu ti chung chuan a mangai na der chu kein ne tir kha ani si ma se karil ru chu kati pau khau tlata wangin katuar thei fu to a koleisa po pa ngai takin nun ka mangle to a are sairo kar khat chung chu aron class to lo a then chuan a bial nu te khuwa azin antia class khata kan oma wangin a chanchin an soi chu riat lo theilo ani ve a ma se kadong song thiam to hle a chanchin ka ngai ven to lo boka retur po in ka beng ka chungong tlat to a MC ka kala tranga thakhata liam nuwa chuan mamo leiturin keima in ka chuaka
ka thian nu adui kalo som lo chu ka in chir hle a ofik nan ti in chopsticka cholila thalak ka va thon te ang ka ti a chopsticka chuan kaluta kil khata lo thu meichia chu ka mu nu ang ria vin ka ria kapan naya amel ka mu chian ta ka chuan America ani abula thu chu aresa ani mi alo mai anom dana chuan in ngai zong an ang hle bok enge ka ngai tua po ka hrelo an dokan ma a chuan ka vadinga Mary katichang faka min mu chu ameng bial ko kin ka ria abula thula chuan makati mel hle chang fakin khonge aresa kati a angaina a riat lo mel hle min chan mai lo awang chuan ani chuan hei hi tunge katile a ka opo akhur deuh dar mai Mary chuan a ka thian pani hi atiba nuaya abula thu chuan enge ni a abial pa kania ati a chu thu ka riat chuan ka thin rim lutuk chu ka in sum zo to lo Mary mel ran pa chuan kala ka tangin min chu saka thlatampo aliam main mi padang i san le amok ivanten omve katia dokana novatui om chuan ka the thota a phuchiang kher mai a au thot bok abulami chuan iwazak lo ve a mechia te si ti in aron tho hluaya Mary chuan adik tisu are sa thian nu felfeli ani kha aron ti a adika chuan makati mel hle min ngei mel tak chuan min ena a thu vele maya waiter tepo an ron thleng pheya enge thilom zia an ron ti a Mary chuan engni lo ve kan thian dunin kanin fiama tui kanin ti buak palani hi engma ani lovania ati a waiter te chuan oi mel vaklo chuan an kal vele mai boka Mary chu aron thova kabula aron dinga felfel thute thudik engkim ka rilangche ati a thutna chuan min thut tira ani po kabula a thuve ngala thu katiam na in he thiliti awang hian I hmangai zia ka riat pha a chulova niemo iti awanga inat nate imit tuitla te hi atam tok to ani chuwangin ka thutiam chu ka bo chi ang thula engkim ka rilangche ati a athil soi chu makkati hle eng thutiam nge ni anga eng thudik nge ni ta ang felfel ingai dan kha adik mi alova ma se khatiang ngai dan inei theinan khan engkim kha ruaman vekani FB lama relate tenen lamin ati a makkati hle eng ruaman namo a omzia kavan shelo ve kati a Mary chuan lo ngai tharo ke hi abial nu kanilova ke chu a unau nu akazena lom kani athu soi chu makkati tol tuna hian are sa hian amamo lutuk cheasin ati a ain sum theilo amit tui chu a ru a ain sut fai nu chuan imo are sa hian rei adai to lovang asoi zom theilo ain sut nal hlopa enge isoi omzia hi engtia rei dai lo nge isoi kati a aron dak chuak le a amit tui ru pa chuan athime kani thluak kan sarawangin ati a kathuriat chuan min va thong tak em khopui lo ritura ka phuzok ang mai hian min thong lutuk chu ka mai donin ka ria ka bing chu ka felfel are sa hian ammangai lutuk chesin ila ria MCA kan cholna in lo lu ni kha I thin rima wanga I chuan nu khan amit tuya tlasin ammangai chea chuan tuna athil ti po hi ammangai wang cheani Mary chuan atilea kabianga chuan kamit tui chu alo luang reng to mai soiture ka hrelo min hmangaya wanga athil ti chu ka hrethiam theilovani thluak kansar mo engtin nge ani thei kati a makkati lutuk Mary chuan
anat na kha an hre chuak har lutuka an hriat chuak meu chuan last stage alo ni to a reya dam don lo ti a hriat khan ama ain nangma hi angai tua jok chesin anat na wanga ina ve turte ama ngai tua i buai turte a thi nuwa i tuar dan turte le i zirlai thlenga a ngong a hlawani chu lova amai mangai ema wanga mi padang laka in hon thei to lo a hlawa chu ai chuan thenchea iril rutina ta amain huat tir kha atum berani ma semo voi khachu kabula ti hiana soyasin in huat tir katuma ka hlotling ma se kanani ami huat na thu kara thiro minti khan ka thin lung hi ana a thidon tho ma ila ka mangai berin thiro minti khachuan hriata van she om tak em thina hian min hnai sotin ka ria ka hlotlin na chu kanat puyani ati a kapula mitui chuain asoyasin ati a ka hre chuak zok mai college thanga midang nen an lo thut truma in thena rot khan kana lutuk le ka thin rim lutukin thiro ka huwa che ka tiani kha ka chap ta hom homa midang om velo po ka ngai tu atolova zale zalo po ka ngai tu atolo Mary chuan min ron kuwa i mangai zia ka hria thian thudik ka hril lo theilo che amamo ber chu nangma ini a hun nei toite a hian nanglo chu mamo anei lo i thalaki a en all lova tun ma in text na te chu a chiar non fo thina sin tiang khop hian i mangaya ani point a mangai chea tingei hril mai lo kati point min mangai tak chunga min thani chuan midanga mangai le thei to lowang min huata wanga min thani chuan mangai tu a mule anga chu mangai na wang chuan mangai tu chu a mangai le theyang min mangai ti ka ria a mangai na nen kaliam dona kalim to kalom ati a ma se ka zebrei puilu tukle thu ka tiam kha ka ti sualani ama mozia chehi ka ria sin athi don dar kara hian ikianga hlim takin hun mangse kaduani ati a amit tuichu a rule a ka tho thuta kalngal mai ka tumchu Mary chuan kabana min lo chela fel tuna chuan zemabo cancer hospital a om thildanga soile turpo ka ngak manlo katlan chuak ngala two-wheeler taxi la in zemabo klam chu kapan ngala driver chuan ka dan chu mak min ti mel hle ma se eng ma min zot lo ka kal duna ka soya tang chuan ka kal chan a chelam ti a hre thia maniang zema bo kan luta cancer hospital chu kan thlenga damdoi ina chuan kaluta mingin ziana chu ka en vata lalrin sanga son of lungmuana ramhlun veng lai ti chu ka mu vata a omna room ka thleng chu ka va thlek dak daka room chung kil chaklama khuma chuan ka mu a abula chuan anu numuani le anaw somte chu anlo omboka an lampan chuan kaluta aresan minlo mu chu makati mel hle chu ti rual chuan a hmela hlimna lo lang chu ka mu mai lova min thlal hle ti po ka mu fel ilo kalelo alo ti a min hnung chon zonga thu numuani le somte chu an lo hoi rual thota numuani chuan ehe felfeli chu ivan felve ron kan na changte isia engtin nge heta kan omti isiat zoka alo ti a are sa mel ka mu chu numuani zona po ka chang theilo are sa chu acher tak zet adol dang em bok a mela chuan ti sanung engma alang to lo kain sum zo lo kamit tui chu kadang zo lo vani tinge dot min shil katingal tonga numuani chuan min hriat thiam mel hle somte yero chuan makati mel deu khumbula chuan kachap titi tamaya are sa chu theilovin aron thua khumtlang vuana kakun lai chu o trapsu engtin ma kaum don hleinem ati a
min kuwa tu ma ka za zo to lo min kuang ang chuan ka oma ka tap tari ngota are sa chuan ka hnunga chuan achula in sumro hei midangin makan tilutuk chenia atia ka har zok mai kain sungal vata min kuana chang chuan omsonin thutna chuan ka thu thave ngala numuani chuan atlai to sia hei in kan hun apel to sia somteinen hian in horwal maidon ni o atia engtin nge isiat renga ti in minzot zom lea ke chuan chua chal ti in ka heve chia merin min sila katia are sa chu ka ena numuani chuan nia ama hian tu ma hrilo turin min tia a thian te point an shelo atilea lung oilo na le thinrim na hanlan tir achi to lo wangin that takin kanin be chowa kakal tlai ema wangin omreina chila ani boxi lo somteinen chuan hoturin kanin zui chuak ta a atuka chuan numuani chuan min ron phona in lama kanin en kol to dona iron kalle takin I local thonang ti ka hlawa are sa riat lovin kalo filche atia tinge in lamain en kol chu athazo kemni kalo tia ta zet chuan numuani chu atrap ti ka hethei ain su deu faya fel dik tak chuan mo damdoi ina in en kol hian omzia anei to lova chu doctor te thumin shil ani a damdoi ina chuan sung in seng thon to mai anti awangin in lama in en kol chu kan ti thuta ani mase mama chuan engma a helova in lama in en kol chu athat puizok tur thu doctor ten an soya ti in dot kan shila achan chu abeidong lutukang ti kan hlavani atia numuani chuan maman min ko tlat kada mayange atia adata a kanin bezo chu kamit tui kabianga alo luang le reng to a tinge kapmangai na chehi derdep viau tura ingayem ni in mangai te chuan hlimna anin trauma lungai na po anin trom thin anilom ni katia kabula omve ang main ka hau bora merin ahmangai wang cheni ati te chu ka hrechuaka ares ke point kapmangai chesin tuna chuan eng ang point min narmala ibula ka om tlat to don ka kalsan to lovang che kati sapa damdoi ina tanga an chuan nuwa kar khataliam vele tareng bai ke point kapmana piangin ka pui thina meri po aron lang ve zau thin are sa chung te chu an lom thiamin min lo ngai poimo thiam ema numuani phei chuan ka ngai vel nge moni hetia iron pui thin wang hi ni in ka ria damdoi ina kanom lai ai khan ka muthadai mai ati nge ka chung te bula po engkim ka hril veka min then chan zong tenen a chan chu ka chung te hian kanin ngai zon tira changa kanin then thlengin katuar na zong engkim an sheveka aresan chu ti taka kamma angai awanga athil ti chu kanu point ahmangai wang che ani chu ative nge aresa kapmangai na chu azual ni tina hunanei tam to lo ti ka hriata wang chuan abula chuan hlim taka punman pui katum thin a hlim theina ni oma ka hriat chu kati mai zel ma se meicheril runo kanina hi alo lang chuak le thina chu muthiamin aresa jok chuan ka thale vat donalom ti in min hnem jok thina diktak chuan pachang taka om chu ahar emani adin mun engkim ka hresi a inrin ni tuk ani a kanute bula chuan aresa ka pui tur thu chu ka hril lok veka zinga kan choi lai vel chuan ka phone chu ariral rala aresa chu karil ruwa alo lang ngal vata lau thong tak chungin ka phone omna lam chu kapana ka phone ka han en chuan numuani aloni eng thu tak niang mo ti in hupur tak chung chuan ka pick apa numuani o chu adik lo ti ka hrengal
fel tukin chu a chau zual hle a engma a e peilo aron ti a trap ti ngal boka numuani trap ka riat chuan min timang ang zual sawa ka hlau thong ani are sa chu akal mayang ti ka hlawa phone kada nu chuan ka choi po ngai sak to lovin karuma kaluta ka khumbula chuan ka thing hal noka ka tong trai ta a ka tong trai rei ngang mai ka tong trai zo chuan ka mit tui chu ka rumol mola kanu chuan karum kong khar bula chuan min lo nga ka reng chu ni in are sa chu engtin nge a oma aron ti a ke chuan tukin chu a thalo deu ani ome nu kain sia manga ka va phei nga lange o ka ti a kanu po chuan ni e va pheiro apoi ngot mai are sa chu o ka van khongai em ati ve vonga kanu chuan min laina ti riat tak chuan min ena ti chuan kain siam zo nu chuan are sa te in lampan chuan ka chuak ta a are sa te in chu ka thlenga are sa ruma chuan kalut ngala an chung te chu an lo om ve nuala thian then khat te nen tuna chuan in lama anin en kol to awangin are sanat na po zep ren thei ani to lova chu lova keima berin ka riat tak wang po ani ang are sa khumbula thutna chuan ka thua are sana min mu chuan theile theilovin anui lui rama are sa mel ka mu chu ka bei hi adongin a mel landana chuan beiseina re ka nei to lovani ka riat lo karin ka bianga chuan mittui alo luanga chu are sa chuan alo muaniang theile theilo hian min ron bana ka om hnaya ka bianga mittui luang hru khulpa chuan tinge itra ka phallo ti iriat kha ka thale vat don alom ati a chuta zet zong numuani chu ain sum theilo ruma tang chuan atlan chuak tadaya ke nge po kain sum theilo ka mai chu hupin ka mittui chu adir zunga ma se are sa bula chuan abeidong zonga om chu arem lo awangin kain rufai vata are sa kut chu humin ni e I thale vat donalom ma se tukina engma I eilovani mo kati a ameng diar pe chawani engma I eidu lo chuan engtin nge idam that theyang idam fatanga reet klanga kan kalle vat donalom tlaini tla turte kan thlir liam le anga kati a kasoi zo chu menpo meng chuang lovin aron khive suka bu ho pan siam sak chu kala a hei tlem te tal eiro o I eidu lo chuan ka ho dai mayang kati a fian te chuan ka bara peilo ti riat tak chuan atep chuapa ka oma wanga niang midang chu an ngaya thale ta deu ke po chuan ka vil chota jinglam ai chuan chun lama phei chuan azia deu thian then khat te po an ho to hloma tlai lama ero adin mun chu an niam le a biak po in sheom po in alang to lova a thole amarero ala om ma se amar po akhatin a tho po akhat le kamit tui chu aluang deu reng to a heti chung hi chuan ka ho san theilovang numuani la in cho e ve ngal ro ti in holo turin min lo ngen ve reng bok nen an bat ruma chuan lutin kanu ka phona ka trap ti ngal nu hetiang chuan karon ho san theilovang karon ho chungin akalang ti ka hlawani nu akal dona tal apula om kadu kati a ka trap homa kanu po chuan ni e aresan amamo chelom ti in a hrethiam hle a khothim nuwa zanria kan kil ve a ka eitam lo hle ka kham vata aresa bula bok chuan ka pheile a mel chu ka entrin ti mai hianem ni min kal sandona itel lo chuan engtin nge ka omta kangle o han tha chuak le la ka van ti em ti in karil ru chuan ka bemol mola anila chuan engma a hreto lova a mangai ber abula ka thu ti po a hreto si lo
zandar sari vel ari to ang tia chuan aron meng chiang kher mai amit mengla afim em boxi min hu chuan fel ti in aphun sepa min ron nuya ke chuan akuta kalovuan vata icha tiro kaloti vata amit meng fim tak chu abuile ngal naka chuta ataksa aron khura ana chu aron chuak le ti hriat takin arum na sa hle a numuani chuan mama tua ram ro ti in alo boy som vata theilo chuan min ron bana kalo kuwa vat kadulo thi kala dulo min chel ro khonga in min thlasu thi kala dulo ti in orol chuin atapta a anat lai berpoa ka thale donalom tia min hem tu jok chuan thi kala dulo min thlasu o ti in ka kut vuanin atapani chu nem tur ka tolo ka puang het sawa ka thla don hleinem che ka chel tlat chelom ka ti a ka chap pur to mai chuta khuma chuan aleng ora ta zet zong ti ngai na ka helo a khum sira chuan ka boka ka tong trai taringota ka du lai hi lalpa min chel sakro khonga in anun na hi zuaro lalpa iza ngai na hanlan tir ram te ka ti a chulai muna om te chu traplo re kanom tolo voi khat aleng ora ka put chu aron vuan chot bok ka hanen chuan achat thafel chia nilo min kalsan su harro ka thale ang iti kha harte mo ka biak che chu min chang ro ti in ka soi noka ma se min chang tur a tolo ka tapna salutuk chu kamit sula engma ka hezui tolova ka thil zialai chu ka ziak zom theilo kamit tui chuan ka le khapuan chu alo farhu nual to a ka thil ziapo alo pher nuai mai ka hmangai aresan min pe tedi biar lam chu enin ka pan naya tikha chuan ka tra chante ka lungai chante chu i rethiam to ang tero ti in ka kuwa tukver lama chuan ka pom pheya van lam chu enin vana chuan thlasik kong azam rai boka van lam en pa chuan ni e thang vana khian fam wang khopui a omanti ta chuan ale ngamo ka mangai chu ti in ka traple ta homa dedi nang hi ama atanga ka nei chun ini to a chu wangin nang chuan min kalsan ve su o ai o turin atu chia chea min kalsan ve mi asu o ti in khuma chuan ka thele a kamit tui chuan cholzai arelo adir zung renga ti chuan tedi kuwa trap chung chuan kain trap muhil zui ta a